Tun tum chu MZU Virthli Festival Runway chungchang kha ka rawn sawi dawn a. He thil hi a lar ang reng khawp mai a, sawisel leh khel a hlawh nasa em em mai a tunlai boruakah chuan. Hei hi a chhan ber nia lang chu Sawna Bible ni awm tak kang te leh an logo te an rawn sawna a an incheina mipa leh hmeichhia mawi lo taka mipat hmeichhiatna rawngkai deuh hlek an rawn saw vang a ni ber a. Sawisel leh chuk rawn a hlawh nasa khawp mai a, chhungril tak kan va hre chiah lo na chungin tihian an rawn post dan te han en chho dawn ta ila. A hmasa berah chuan hei an rawn post hi han chhiar ila, mi thil reh a lo ni tak tak thei ngem? Kan pawl pa lehkha thiam leh thil reh bak fapa Rulpui tara u kan member nghet Zoram i sawi nghinna kan pawl i ti hming tha hle mai tiin Mizo Satanist inti hian a rawn post a. Video a kan hmu angin Bible ni awm tak hi chhungah khan ti khan a rawn ti kha a ni a. Heng te hian sawisel a hlawh nasa em em mai a. Ti hianin an thil rawn post WhatsApp lama an screenshot ni ngei tur tuna kan hmuh mek a hi an khel nasat zual ber a ni. Ka han chhiar chhuak ang a. Kum tinin Mizoram University MZU in Virthli Festival an nei thin. Tah chuan a hmuar bawk nan Runway Showdown a awm thin. Chumi theme atan chuan Runway Showdown Organising Committee ten theme an thlang a, Seven Deadly Sins tun kumah thlan a ni. Seven Deadly Sins pakhatnaah chuan Pride, Chapona, Pahnihnaah chuan Greed, duhamna, pathumnaah chuan Wrath, huatna emaw thinurna, palinaah chuan Envy, thikna, panganaah chuan Lust, hurna, paruknaah chuan Gluttony, virna, pasarihnaah chuan Sloth, thatchhiatna. Khitiang character awm ang bera kal tur khian zirlai ten theihtawp kan chhuah a, a costume ah te, a choreography ah te leh thil dang dang ah te kan creativity rawn tarlan a ni a. Kan awm that duh loh vang leh kan sual vanga ti kan ni lo. Theme kan neih sa vanga ti kan ni. Chu chu changkanna in a ken tel a ni a, social media lama inṭual vak vak te pawh hi changkanna in a ken tel tho a ni. Engmah hre loa rawn dem vak vak ho te hi MZU pawh kal pha ve lo, master degree pawh nei lo, lehkha thiam lo, illiterate an ni. Khati khanin a rawn ziak kha a ni a, hemi chungchang hi a tawp ber ami hi an ziah belh a ni tih te kha a ni leh a, hei hi an khel ber a ni ta a, tuna kan hmuh ang hian pakhat hi original fiah deuh angin a rawn post a, hei hi aaa. A hnuan rawn siam nge eng thil nge tih chu ka hre bik lo va, thu dik ber pawh i hriat thiam a har khawp mai a. Kei phei chuan a tir teah khan ka lo hre miah lo va, niminah kan veng nu pakhatin mi rawn hrilh khan ka hre ve chiah, ka news lo khawp mai tih ang khi a nia ka nih dan vel. Tihianin a hma kan hmuh MZU pawh kal pha ve lo, master degree nei lo, lehkha thiam lo, illiterate an ni tih khi paih a, khami chin chung lam zawng khi post dik tak a ni. A hnuai lampang kha chu phuahchawp a ni e tiin thu post kha a awm leh ta a. Khami chungchangah pawh khanin ngaihdan siam a har khawp mai a. Khawi hi nge dik lo zawk tih te pawh hriatthiam a har a ni. Eng pawh ni sela hemi Mizoram University, MZU, tuna Virthli Festivals chungchanga comment naah hian post a awm a, hei hi ka han chhiar chhuak nga, tah hianin anmahni rawn insawifiahna leh an tih chhan ti mai teh ang. Chutiang post kha a awm a, i lo ngaithla teh ang. Kan MZU Virthli Festival rawn ei saw down zet chu le, sel a hlawh chur chur teh em aw? Ṭan tum hranpa em em pawh ka ni hran lo. Mahse ka rilruah thil eng emaw a lo lut ve nghal zung zung mai. Kan ṭhalaite, chu pawh zirlai rual zingah hetiang taka thluak talent, thil ngaihtuah chhuak thiam, lemchan pawh a awmze lang vek thei khawpa lantir thiam kan lo nei hlawm reng mai. An thiamna leh tumna faksak aia sawiselna a chhuak ta vut vut mai hi mak ka ti. Sawiselna mai ni lovin an thuziak nen lama ziah belh lui sak duh kan la nei tlat mai te hi. Rilru chhe lutuk laka inven te pawh hi kan mamawh tel viau tawh ang a, he thil chauh lovah pawh hian. Hetiang taka thiamna paipawn kan thalai rual te hian khawvel ram zau zawk hi engtin nge an la rawn luhchilh theih zel dak ang tih hi ngaihtuahpui tham leh pawimawh tak niin ka hria. Sualna zirtir lam aiin sualna thlen theitu kha an rawn en chhuah tir tum ber nih hmel a. Mizo thalai hei chuan zir thleng thei leh ngaihtuah chhuak thei chuan thui tak an dawn lawk ngei turah ngai ila. Kan thalai ten hetianga an rawn ti mah. Chuti taka selna chang kan hre ta nih chuan a ai nasa leh rapthlak tak tak internet kaltlanga en thei leh hmuh theih khawvel ram dangte sul hnu leh hlimthla te kan ram chhung ngeiah pawh chanchin rapthlak tak tak kan vawrh darh chum chum mai thin te hi a pawizia leh that loh zia kan inzirtir nasat a ngai tawh fu mai lo maw? Ram hruaitu nih tumtute leh chumi tura beitu ram hmangaih inti tak tak te tawngkam uchuak leh rapthlak tak tak te hi inkhap a hun tawh zawk em le? Rinna lam kawngah ni se, mahni hmazawn chauh thlirin mahni chan loh ram hi a tawnin kan tawng bur bur fo mai a. Kan thangthar te zawk hian ngaihtuahna fim zawk lo hmang tawhtu puitling zawk te nunah hian Khawi ber hi ngei rinna rin loh tur hi an lo hre mumal tawh lo reng thei daih asin. Kohhran leh kohhran, mihlim leh mihlim, zawlnei leh zawlnei, tawngtai dam thei leh dam thei. Hetiang ho mahni inhmu tha lutuk leh an hmuang hmu ve lo te ngawpui fan loh chhuah chhuah te hian Lalpa Pathian hi zui kan ti chak awm lo daih thei ve tlat asin. Enga pawh chu ni se khawvel pian ken leh dan pawh a lo ni mahna le. Thubul leh bal, a chhan leh vang, a dik a dawk, a tak leh a lem pawh hre chiang lo mai ni lo. Hriat chian pawh tum miah lo hian kan hriat tirh aia uar u chuak ngaihdan leh dawt tlem nen a hre ber ang hrima kan tawng huai lutuk hlawm hi chu a mak fo. Thu dik chu nget ngai lova, a dik hre lova bih chiam hi a hnuah zah an thlen thei a ni fo. Fimkhur hi kan ngai khawp mai. Ram kan inhmangaih siakna kawngah pawh hian keini kan chakna tur a nih chuan tute emaw chu nun keh chhisawm vekin tlusawp ral raih dawn mah se tu nunna mah ngai pawimawh hauh si lo hian A chhe lai siam that ai chuan kan do bik te tlu chhe lai hmuh chauh hi kan tum chhun chauh a ni fo thei em le? Hman deuh atang khan social activist thenkhat ka lam tang ang taka ka tana ding bur anga insawi te zingah ngei pawh an tihchhiat tum tak ka beih loh avanga kut min silsan ka hmu fur niam mawle. Chawimawina lei chhuah chawpa inchawnmawi tir ai chuan chawimawi tlak loh chu chawimawi loh mai tawk. Pangpar mawina chu a hmutute sawi ai pawhin amah a mawina khan au au lo pawhin a sawi fiah zawk mai thin. Kan ram hian insawisel luih luih ai chuan takna takna tak tak hi a ni a mamawh tawh chu ni. Tikhanin a rawn post a. Hemi logo hrang hrang sign kan tih ang chi satanic sign, Setana chawimawina sign kan tih ang chi kha a awm teuh avang khan khatiang te kha hmuh nuam lo han tih leak out ah chuan a tha lo mang e tih ang chi comment te kha a awm a. Video a inthuam mumal mang lova Mizo ngeiin khatianga an rawn lantir a kha. Mizo mipui ten an min lo viau mai a, kha kha an sawisel ber an ni a. Tin, hetiang Mizoramah pawh zirna sang ber kha enga tinge khatiang khan an tih? tih te kha an ni a. Hetiang hi inzirtirna tha lo tak a ni. Mizo phei chu thil tha lo lam kan entawn chak si a ti zawngin comment tam tak a awm a ni. Tuna post ka rawn chhiar chhuah tak pawh hi Ngaihdan inang lo tak tak te pawh a piang thei awm e. A then te chuanin tuna an rawn sawi pawh hi an ngai thei lo viau mai thei a. Engpawh ni se kan ngaihdan chu kan ngaihdan lo ni ta se la.